Hey Voinia Lai Ram Isua Krista Baptist Kau Fran Thalai Paul Din Cham Voi Somga Le Panina Den Chanin Khotlang Ta Na Thil Thati Mangin Natlang Keini Sabotlang Unit Thalai Paul De Chuan Kan Nei Meka Kan Committee Thurel Chuak Angi Tui Khur Siam That Le Akong Siam That Na Kan Thoka Hey Voinia Kan Tui Khur Nei Sa Pil To Nu Bau To Nu Chu Ti Hian Thatak Main Phak Ang To King Kan Siam Thei Nia Members Te Po Kan Chuak Thalea Voina Hianin Kan Zawai Members Som Kan Chuak Thei Ni Tuna Hianin Zolam Kan Nei Toa Pon Lampang Ti Rualan To Maya Hei Kan Chal Tlang Amaro Chu Kan Thil Ki Chan Mi Te Ta Namal Som Na Ni Kan Riat Renga Wangin Thathau Takin Tun Thleng Hianin Tuna Hianin Dar Thum Aridon Naya Hemi Thleng Hianin Thei To Ping Kan Chuak Kan Nilengin Hitlang Nein Hian Kun Kan Mangani Ole Tuna Hianin Hei Kan Finance Secretary Te Kan Vice Chairman Ten Le Mekida Pukor Do Joy Te An Ei In Tur Hian An Thok Ngat Ngat Ani Heng Ho Hian Ei Zo Vek Don Ni Siam Jo Ta Kan Advisor Nia Nap Khir Lo Khir Lok Pe Kan Advisor Ta Kan Treasurer Le Kan Executive Members Te Kan Oma Ta Kan Assistant Secretary Ta Kan Missionary Sir Raj Kumar Ani hi Thalai Members So Ani To Lawa Ma Sila Chanhem Ngai Na In Miron Tel Pui Thaya Kan Lom Hle Ni Hi Sabol Tlang Kan Missionary Nia Tuna Hai Hi Hei Roju Hei Rambo Eni Lau Ramuni Kan Pe Lang Wat Thu Yu Du Chom Mo Kan Mi Nga Bo Wel Han Khale Hian Tui Khur Siam That Na Kan Thoka Lom Hle Ni Hetianga Midang Ta Na Thil Thati Thei Na Hun Tha Mi Siam Sek Tu Kan Pathian Chu Pakinom Ro Se